Chutianga kumhni chunga ta thilthleng han hriat lo top mai chu zialini po chuan hriom ati ve hle a thawmhnaw bo mala linga thil alo om tel ve zel bawk si mahse tan chuan mipa hmel hriat ngai lo ang che ani bawk si a awmdan thiam po a har viau mai linga tan tak po a hriom ve thowa nupui a hmangai em em anei hlim hlawt ani a tuna alaka tangin a hla le ta bawk nen ati thei chhun chu an nun hlui hlim awm tak tak ngai tua le ta chui ker chau chu ani ri ani fei chuan zialini le chu yan na te drama kha a thanu chu a en puya a hriat na te po anei le chho ve mel ma na linga ne na anom dan ngai tua le tur anei ve lo awangin an pahnia an hun man dun na reality show te kha internet lama chuan awa zonga a en ve tak na in engma hriat chhuah emaw feelings po anei chuang lo atuka chuan pi huangi chu linga chuan ama enkol tur chuan alo tira ani po chuan linga ina an chen dun lai te ui an vul thin thu te le an hlim dun thei zia te chu a hril mol mola anin nei dan chung chang vel chu internet lama chuan awa zong le a thilthleng zong zong te po chu alo om kim khop mai mahse linga nen chuan anin nei tak tak chu ala ring thei chuang lova pi huangi po chu ama en thla tur chuan alo tir mai mai ani te chu a ring bawk hriat na hlo anga lan tirin adu dana omtir atum vel mai mai ni te chuan a ring bawk ani na thaw vat vat chu a chak zawk na in ala dam chian lo awangin company chuan leave an lo pe bawk si mahse linga hmutur chuan a chhuak ta zawka meeting alo nei awangin rem changa la in a drawer te chu a chek vak vaka linga alo lu ta ka chuan tha tak alo bia in engenge mo te chu a en kwal dun duna azun ber ero chu in ni certificate kha ani angai tua na te chuan linga chu alo chu sak vela ama chuan anui khia khia enchin chu adil ta tak taka mahse ani chuan in lama anda that thu in alo chang si alim ani le ni lo chu finfia nge ya du awang chuan zon ruk atum ta a linga ina chuan pi huangi chuan a hrai ta a room te chu a en kwal dan dan linga po chu alo ho ma ve boka an ui ne na an pathuma an thlak ho na te chu dokana a in hung renga chung te chu a en tir necktie tam tak ale sak te chu a hmu tir boka a necktie te chu chel tir chuan a hma a anom dan ang te in linga chuan anom pui vel thren tak na a zialini lungphu chu alo rang deuh tlat mahse hriat chhuah ero anei chuang lo mengi chuan chu yana chu vateksin ka thian ten movie ticket pahnih min pe hlawa kartop chu min empui hmanangem ti in avazot manang kalo lamang che tia alo chan le tak hlawa wang chuan a phur to hle zana chuan in khata oma se room shan ve ve a linga le zialin te chu an mu a zinga chuan zialini chuan in nei certificate book chu azong le ta ama da that kha ani miawa a hre chuak thei to box si lo locker password omla chu aris dik thei box si lova bulhlo bo ma lekha a che thlak a pai te chu charin arem khom tamol mola a beri khop mai linga po alo ho man hial engma arem chuak man ta lo seifa ngei chuan a om chu a ringa password angai tua char char linga office a chuan vakalin adu zong le dulo zong te chu awazot kwal ta vak vaka anin nei ni te po chu azot chhuak ina chuan hole vatin safe chu anin nei ni chuan awa honga certificate po chu la in a chhuah pui angaya book chuan ada le chuta chuan engagement contract kha file in alo om reng maya chu chuan ati thin rim hle linga chu wa hmule in thilom zia te awazot chiang in nei certificate la kha alemani lo ti awa hre chiang to box si a in chen mai adu thu te asoi linga chuan shilfia tumveu ma se a hoi du to lawa wangin contract ati top don chuan fine pe tur chuan ati ta topa arin ai in choi tur chu alo tam si zialini po chu abuai ruta hle a poisa nei chuan adai lo na samai sia fei chu va bia in poisa pu ka vadil lo phal veu ma se milian somthum em chu alo nei bik si lova nala chu a tho an la rem ti box si lo nen
a thil duh pawh chu a ti puitling thei ta rih lova ni. Movie en tur chuan chu yana leh mengi te pawh chu an kal dun ta a hun ala awm deuh awangin kawthlera dawr pakhatah chuan an va chawl phawt a mengi chu a thawmhnaw hak a mak sak deuh awang chuan mi te chuan an lo sawi sep sep a chu yana nena an kal dun an hmuh phei chuan an in ngai zawng nei ani chu an ring. Fei chuan a thian nu chu leng tur a sawmin linga chu mipa fel tak ani thu te a hmangai thin zia te hrilin engwanga kalsan tum phet nge ani a sawta zialini chuan engma an awm dan hriat a nei tawh lo awang te feelings pawh nei lova pasal dam chhunga a han neih mawl tawp mai chu pamhmai a ti thu te in a chhanga. Fei chuan ala reilo em mai hun ngak ve deuh phawtla inin kar pawh a zia awm chho le mai the sin a ti takah chuan a dik chu a ti ve deuh. Zana chuan linga mutna chuan zialini chu a zukmu ve ta thawra ani chuan a hmaa an kal dun na hmuna te chuan a va hruai le chutah chuan halmawi an lo hal ta chuai chuai a ava mawi ve tia zialinin a thlir lai tak chuan linga chuan a rawn fawp thut chutah a hmaa an in hual na tak tak hmunah khan linga chuan a hruai le a anui pawh kha a lo bawk le vun mai thlalak te pawh chu a lo la awm vek bawk a zialini chuan a enkual dan dan mahse an hun liam ta a thil thleng erawh chu pakhat ma hriat chhuah a nei le chuang lo. Inkhel an en ho na hmuna te chuan an va kal le a an kal tawh thin na te chu a fan kual pui na sa hle thil thlen dan te chu amah linga chuan a zir kual a chu chuan zialini nui te pawh chu a ti za deuh. Van nei thlak takin hun liam tawh a an thil tawn te chu a hre chhuak ta war war mai le anin tawn dan atanga anin hual that le thleng chuan a hre chhuak ta veka zialini pawh a tap lo chau tawh ani linga chu a khawngai ani deuh zawk ma inhnej certificate an lak lai erawh chu a hre chhuak thei ta rih lova mahse fiah tura chulai hmuna vakal le kher pawh chu tul a ti tawh lem lo linga le a thusui te chu engkim a ring vek tawh ani an harsatna leh buaina awm tawh lovin hlim takin an awm dun thei le ta hun a liam zela ani nei hun ser pangai taka hman an duh ve takah chuan sawmna karta printel tur tiin thla te chu an la dun vela thalak mai pawh duh tawk lovin video te chuan an cover vek bawk chutah zialini chuan nawa pai thu chu linga chu a hril ta thut mai a ani chu a lo phurin a hlim hle pa kani ve dawn ta e a ti chul mai zialini chuan kani nei hunah chuan Alex Wang design mo kawr kha ka ha chak e a ti chuan te reng mai a hun taka in nei na chu ro pui takin kan bua sei tho dawn nia ti in linga chuan a lo chhang zung zung chu yana pawh a project ah chuan a hlaw tling tawh hle a lar pawh a lar chak hle lemchang thiam mi hriat hlaw sa le mitam takina an ngai san kha a lo ni sa tawh bawk nen mi te duh sak pawh chu a hlaw hle nge nge boruak akal thuang buka linga pawh chu a khi deuh sung reng zela aka pawh zenila min se lowang ti turang vel ani ani nei na vel pawh boipuin oina nen chuan an buai dun zak zak boka fei pawh script zia lama hma sawnin producer lar tak tak te chuan an lo thawh pui ve ta zela nuam pawh a ti viawe chuti laiin oina chuan thil pawimawh ti tur a nei awangin a awm loh chhung chu loin enkawr tha tur chuan a lo teksa a khawl let dawna a tlang thei tawh si lo fei mang ang chuan zialini chu va bia in oina chu a awmna a hria em tih linga hnena zawh sak tur chuan ava ngen ani chuan chawl ala daia Iceland ah zin a tum ani lawm ni tiin a lo chhang a chan pawh fei chu a laka chuan a lung awi lo nia a hriat awangin hun thawl pek a duah lo ni min tlan bo san te itum le khoi hmuna pawh awmla ka zawng chhuak zelang che tiin Iceland lama kal ve tum chuan fei chu a insiam zui ve ngala restaurant pakhata linga le zialini te chuan chu yana lo thu reng chu an va fina anin nei tur pualin zanria ei puya lo som chu ni in ani nei thalak alak sak du wangin a lo tlon pa a lo ni bawk an thawmhnaw hak tur te le a hmun hma tur vel te chu an sawi howa mawi taka an in nei thalak chu lak an du ani
Ruam manang chuan in nei thalak po chu an tanta a hmun a mawi boka thalak po anal du khop mai model pahnih in an zir bawk nen chu yana po chuan a lar pui leh zual ngei ang le anin nei nia ero chuan an thian tha ber fei te po chu an lo lang nola Iceland a chau ni lovin Europe ram sang sanga chuan waina nen chuan an vazin kwal ta vel alo ni awme mengi po chu an zinga chuan lo tel ve in ani po alo in hamoi khop mai dosan lama chuan linga ero chu alo zam hle a chu yana chuan alo din pui ve manhmo deuhin wena po chu alo tlan phe hlop hlopa abula chuan perfapin alo ding linga chuan akor le necktie te chu alo siam tha sak sok soka monu po chu aron thlengta linga chuan kut hnung sui meu chuan alo thlira zialini po amoi na ro e asir ve ve a chuan feile mengi te poin an lo zui bawk in nei tir tu shan po om to chuang lovin linga chuan zialini kut chu avuana kanuna ilo lua tang hian keima a kim lo om kanak ro bo chu ilo hno phuita dam chunga kanu pui ni turin min tiam the angem ti in a zot katiama che nangpo kanun tidang lam vek tu ini ti in zialini chuan alo chang lingan zungbun pun tira tum a han in dap kwal vela a hmumai si lo a hnung lama chu yana le oina te po chu an lo in dap ve ruk ruk buka an hmu zo lo an lo prank vel lek chu ni in an ui piden a nge mai chuan basket a chuan alo or reng maya bom chu hongin zungbun pahni alo oma adin bun tir ton ta ve ve lompui tu te hlim thom po chu a ring tha hle an pi po chu anuina sa berbera chuan atang bok in nei hun ser zo a chuan zialini chuan a pangpar te chu a han vora rin lo deuh mai in weina kota chuan atlanol mai ani po chuan chu hun chu rem changa la in feima chuan ava thing thi a pangpar don chu ava pe ani chuan alo mo ve thung mengi ero chu thalak buain alo buai ve thunga chu yana chuan lo bia in anatna androphobia chu adam chhauta ka wang le allergy mipa a khoya pianga ane thin po chu adam ta ka wangin alompui thu alo shil mengi chuan nangma wanga lom katan chuan mi poimo takini ti in alo changa chu yana po chuan alo du rukna alo rei to bok nen a voi khat nan chuan amo ave tange ye ani nei thalak chu linga le zialini te chuan an enduna feile wenate chu yana le mengi te po chu an bula chuan an om ve buka fei chuan mi paho te lova an thian thuma zin kwalvel mai mai a chak thu chu aron soi chuak lola mi paho chu an meng phok na samai chuti lai in van sang lama chuan hal moi rong che sang sang mai chu alawin kap eng chho chuai chuai boka in nei ro pui le hlim om tak mai chu tluang takin an hmang zo thei ta ni hun aliam zela oriental film night voisom hina chu ro pui takin an hmanga zialini po in be se haulovin best actress award chu adong ve tanul mai a phubo kanyang chu lompui tu po anga hle lom thu a soina chuan linga chu atana mi poimo takle chutyang din hun a chan theina na a hnar kai tu ber ani thu te a soi tel bokani ponlama chuan linga po chuan alo nghak ve reng to a thuthar la khom tu te po in an ding dun chu thla an lo lak sak mol mola mi panau pang kum thum mi vel hian anu apa local to ula ti in alo awa ani hi nai nai ani in an fa masa ber chu ani kara fati an lo omta ka chuan in ngai zon lai ang reng khan an lo free thei ta bik lova an bula mut alo ngin chang alo om thin bok nen linga po chu a hoi hil tak lol lol zan atam ta hle mase fanau te chu lalpa laka an ro chan an nimyawa an khovel ti fam kim tu le vanram thleng po a an chom lu thei om chhun an ni awangin an aya hlu ro an nei chuang lo he khovela an zin kong an zo to phuna po an bula thlamwang taka vanrama an hrai theina turin pathian thu ne na enkol po an mo phurna ani ti an hre chiang hle ani
chuti laiin an fapa te la chuan beiruk a chin em awangin an nupa chuan an zawng buai nasa thin hle chhung kaw hlim tak niin hlim takin hun an hmang chho ta zel ani a top ta ole khati zawng kha tuntum drama chu alo ni le ta a abula tanga a top thlenga milo en sak thin tu zong zong te chunga khan lom thu kan soi mol mola drama hmunom tak tak lo request le thru thru ru o chuan he channel hi ilo subscribe lo ani chuan khongai takin milo subscribe sak vela like comment le share te milo ti sak the phei chuan kan lom le zwal ve awang drama thara kanin hmule vek tu nia o